Tun tuma kan en tur hi Liam Derbyshire ni in tuna hian kumsom pakomi vel ani a ani hian natna danglam tak mai nei in central hypoventilation syndrome ti ni in anatna omzia chu amuthil ve chuan athingal don ti na ani hetiang deuh natna mutlaya thok hlei thei lo vel hi chu alo om thina nima sela tunami hi chu serious tak ani athluak chu amuthil rei chuan athi mei don ani henatna hi khovel pumpuya po mi sangkha zanga borvel chawin vei ni a hriat ani a mihring billions sari le chan ve vela chuan tlem tak an ni henatna central hypoventilation syndrome anti hian a central le autonomous nervous system te chu ngongin chu chuan a bp te a lungphu te le a thok lampang zong zong te a thunun ta a taksa bung sang sang a chiatna thlenin a bik takin a thluak a ngong na sa em bik ani tuntuma kan en tur Liam a hi Gosport South Hemisphere a cheng ani a ani hian nung tur chuan amut dona piangin khol manga thok tir angai thina he khol hian amut lai chuan a thok thei na turin alo puya a chan chu amuthil vei chuan a thok kha a top ngal don ani amut a piangin ventilator vu sak reng ani a chu baka thil engemaw kala sual thei a ompal takin ven reng angai bok ani lima pa chuan zana hian tui takin in munga yem ti in min zot ula kan chhana tur chu ai ti ani ang ti in a pian tir atanga ngai ngam taka mut ana nei lo thu a soya reilo te han buai de sela akai emo ama achi ai vek emo ani anga ano pan laia ani hnem na thin chu alo puitling dewanga azia deuh mayang ti ni ma sela hun akala an be sei na chu beidon thlak mai ni in adin mun chu a that mo em thu a soi ani anu le pa te in pek na nasa tak awang le a then le rual a u le nau ten an roi om that awangin doctor ten ka ruk vel bak dam lo tura an be sei Liam chu tuna hian kum som pakomi vel alo ni ve to a atlang puin electric khuma mutir thin ni in chu chithuma ti danglam thei ani a hei hi tui taka amut theina na ruwa man ani ama dress nuai chuan plate da ani a chu chuan danglam taka a chet velin signal alo pe chuak thina chu baka ventilator chu a thok pui turin entik lai po a vu sak reng thin ani bok Liam chu a infiam ve na sa thei em a hei hi a PlayStation le a toys velte an ni hloma a room chu ati hnok ve thei em bok ani he jin mun hian a zirna konga te a thluak hrim hrim anakin zela nge ngong a nei don hriat ani lowa a rilubut mang hi a chung de ngei po hian an thatiang chi a bik lo ani hi mipa ngai kan ti ang hi chu a phachi alova a rilru hi puitling chi alovin keinin mipa ngai phalo kan ti deuh tur ang chi hi ani a ani hian u mipa pakhat nein u hmeichhia pahnih le nau hmeichhia pakhat a nei boka ama hi midang tan chuan hriat thiam harin a tong te pawh hi midang ka chuan hre hlei thei thin lo ma sela a chung te le a thian te ero hi chuan ama hi an do thei em a a thil soi tum te a thil entir tum te hi ol sam takin an lo hriat sak mai thin ani Liam hi engchen chi ange adam thei don hriat ani lova ani hi an nu le pa thatak anain engkima an support tha em a an mani stoi dan takin doctor te thu soi tam tak kha lo o ini ilang chuan tun din hun hi kan thleng lo topang an ti hial ani heti chen Liaman adam pui hi an lomin an be sei phak bak ani thu an soya adam chunga thei to pa puya atana omzel an tum tlat thu an soya atakin chung zong zong chu an lan tir reng bok ani